tun tum chu inrin lo lam daya kan kwal lut lok don ani inrin ni hi chu buai na deuh hlek thina chu wangi na voina poi hian a video ka ron siam thei tlat lova in lo hoi hil lutuk lo nan tun tum chu Korean lemchan thiam mi pa mel tha ka ti mi panga ka ron da chuak dona indu zong te ve em ti kha in lo en venga ti chuan comment lama khan indu ber ming kha in lo ziak ve don nia o pa tru po kan siam le don nia angai na lo ta ni ro chuan en lo the reng thaw nia o pangana hian kim san ho ka lo da a ani hi byang sum nei wa nei pui tu te zinga mi ani ome misaka sum tak ni in anau kan la in miswalin chemti kengin an ina roka chu chuan hlauna na sa tak pe in chu thil ti rena tan chuan acting lampang hi a so chhota ni award lian tham ringut po sum ni pathum chuang adong theya tuna ero chuan kum som thum le pasaria upa lo ni veta nupui ero chu ala nei bik chuang lo tlat mai lemchan lama ahming aron charchan na chu startup ti kha ani ome ma si alar pui le zwal ero chu hometown cha kha ani thung avan duaya siamin military service akal lain abial nu kumthum lai alo ngai zon to chuan alo chen thut maya alana hlea tun thleng po in midang ade thom shat ani to lo keini ni ila kan chen phal don lo nen ti ro mi fa ti hi chu an mak bik chin te drama thar hmonom takka alo inlan levat be seyang o palina hian parkhian sik kalauda a ani hi mi khosa thei tak chung kwa tanga lo seilian ani boka atuina bear music lampo hi alu chilma hle achung te hian an support tha em bokani chuti lai chuan acting lama po chuang lutin a hlotlin pui le swal kan ti thei ome chumi ti chiang tur chuan award tam tak a hum ho to tlatani kumsom thum pahni mi ni ve to ma se a hmel ero chu alawang lai chhoviau mai happiness strong girl bongsun soundtrack baka a drama tharber Dr. Slam te hian entu anga emema meche tam tak mitlai na ber pakhat ani ome bongsuna achanpui nu nen khan radio red omanga soini thin ma se adik nge ni ti fin fiana ero tun thleng po hian mu tur le shat turala om chuang lo fiam thu adu emema abulai om chuan inui deuh reng zel don tina ani chu pathumna tan chuan Park Solomon kalauda a kumsang ni sompali khan Sweet Revenge alawin lanchana alar chuan ber ero chu All of Us Are Dead drama changkhan ani ome tuna hian kumsom ni pali ani meka ahming omzia soin apa in bible lalro puitak Solomona anga fingle remshia ni se adwa wangin he ming hi aphwa sakta ni ina soi a drama pakhat Revenge of Others peka chu kan chanela hian kan da to nge hi a en lowin la umani chuan in lo hai ve don nya o ahmel cha a lemchan athiam boka tin alano pangle zel bok nen maba keng tak anei chhauzel tura be seila tuna po hian a luxury brand shang tenen an thok ho mek zela a drama tharberin endu ni chuan branding in siang su ti kha inwa zong donya o pahni na din hun lo lwa tu a kalo thlan chwa chu cha un u ani hi fitruklaya sang ni in kumsom ni le parukna a mangmek boy ben lar tak pakhat astro member ni in alolar chan na drama chu Gangnam Beauty ti kha ani drama tam tak hlotling takin achang to a chung zinga chuan True Beauty phe kha chu lar takani kha best sector ni na po hi voi duai lo alo dong to a award chi shang thahnem tak a hum ho to bok tuna hian drama thar Wonderful World ta chang mek bokani English athiamna hle a t-shirt var hi angai na bok a me chedu zong chu thilchik mi tak fingle a hunle munshia ani chutiang mi chu kan ni chuan han bem deuh chot po apoilo mai thayania ma se tuna tak hian India Esli ne na inde tanga soya omtlat maya an chol dun lai hmuan ni
anin ngai zong tak tak ani chuan a hmeichhia hi kumli in a upazok dawn tina ani chu a topna bera chuan kan thul khung the one and only songkang ho ngei mai kha karon chhop chuak dawn ani hi la falam drama atanga kan hmel hriat tan khani in tuna hian kumsom thum atling ve trep to son of Netflix ti hiala a hmingan phua sak kha ani a alar lo theilo tuna a drama tharber my demon ti phei hi chu alar he ni ti kan sha theu kha SBS a achan puinu nen khan best couple award andong nge ni April ni atang hian mandatory military service azom ve don tlat mai Italian brand lartak Prada nen po an thok ho mek bokani a mel chat mai ba ka hian anui moi emema apian alana lezil zui hi chu awani chungchuang bit ngot mai tuna hian bianu ani om shat ani lova vacancy om tina ani chu ma se kumhni chung zen zon chu kan mu thei don lovin alang ta riau mai military service atanga alo let le ma chu a drama hluite kan lo en tlut mai don ya o indu zong te anom veri lo chuan patru in lo chang le don ya o